mi pakhat chuan a chialo hnena chuanin I cheng sing khat ba hi min petoro I bat na rei to e mai atia ti chuan a che ro pa chuanin kapu ni e ni so min mak le la I ba chu ru thei ni te katum na nge atia ti chuan a pu chuan ni som chung tu mak le a ani som ni ro ten chuan a che ro hnena chuan I ba chu min petoro le atia ni som ki kha he ro ne ta atia chu pa a bol pa chuanin kapu khoi takin min ngai dam ro ke zon na te te in kan chung ko kan boy si a I ba chu ka beri thei le che ni khoi takin min ngai dam ro ya ti te ta o te I ba ngai dam di chuanin chu pa chuanin e te re mai ti te ma in chung ko ten ha ta ta I zon na te I ka ke ti chuanin I chen sing khat pa chu ni ro angai pe kangai dam te ati in angai dam ne kha chu a chu ti ra chupa chu lom he ya kapu ka lom lu te in a in ta a chua ka an in lam pang chua ho a chu te chuanin chupa chu in a va then chuanin a boy pa he na chuanin he boy che ro pa seng janga I ba kha ni pero atia chu te chuanin che ro pa chuanin kapu he I thum ni na kla ka te e nong che ya chu te chuanin che ro pa chu ho a abaru thei dan tu chu ngai tua ni thum ni au then chuanin a chialo apu ne chuanin kapu che janga ba kha ka pe he ko lau che ni kan chung ko kan boy kan har sa ya ya che ti chuanin chu pa chu ti pa chu min te nga ro ni thum ni in lom ni ena ti ne ni thum ni yang te ni ba atia kapu ni te kiam na ka pe he hang lau che ni atia ti chuanin a boy pa chu a ve nga a ve sa a chi chuan a chia ro te chuan chu thu chu no hia tin a bu chen ting khat pa hi chuan chu thu chu an thena chu chuanin chu pa chuan a chia ro te chu ko ti ra chu pa hi na chuanin tinga tinge te chuan chen ting khat kap I ba min ngai dam go itia chi chuanin ka ngai dam chia I chia ro chen zanga ba chu ingai dam sei la ba I vel nai atia chu chuan chu pa chuanin te pa hi ro tak ko ni a Kapon su ma son pai u in ya ni e ani thei khop mai mi kan ngai dam kan din la mi te kan ngai dam de chu le lali son ro bu takin min ngai dama mi te kan ngai dam de chu le nge kan chunga thil pi te chu kan thare in kan ngai dam thei lo job chu le o lali suwa tuan kan suwa zong kan tu ngai dama ti ni ngai dam thei lo kan lo le ti a re ni le o ti in ka ngai tu ne chu ten tual be na chu wa min ngai dam tong lali suwa min ngai dam na ro pu yang tianin mi te ngai dam de ko tu ro ni